Vawiin hi July ni 23, 2022 a ni a. Ramri phai hmun khawhar city lamah kan theu leu dawn a ni. Aw sar dampuia sar rawna aw sar Jeffrey chu va kal kawng lai ngut ngut ve. Khutah khan sar rin fel a te pafa. Khawchhung lam hi chu kan hmu fo tawh a chuvangin a rang chi hian ti ila. Helai kawng hi boulder phah a ni tawh a tunah hian cement a chhun leh tura hma lak mek a ni a an khawih tan thei tep a ni. Khulai kawngpui khu ser hmun kawng kha a ni a tlan zel ang. A rang chi tih chuan pu faka te nupa feh tur pawh an kal nghauh nghauh mai tah hian kan peng thla dawn a ni. Heng lai ve lam hi Pu Zomuan kunga huan a ni a. Khu lai deuhah khuan ding lamah peng leh a chu chu Forest Wildlife Bit Office quarter a ni a. Awle mi thenkhat tan chuan thil thar a ni lem lo mahsela bung hmun khua la kal ngai lo te leh la hre ngai lo te tan te anianga thu bengvar thlak tak tak bung hmun khaw chanchin thenkhat tlan pahin kan sawi dawn a ni. Bunghmun khua hi Mizoram hmar thlang tawp Mamit District chhunga khaw tam tak te zinga mi Zawlnuam RV Block huam chhunga awm niin tunah hian Kawrte Thawveng RV Block awm thar takah hian Kawrte Thawveng RV Block huam chhungah kan awm tawh dawn a. Hachhek Assembly Constituency hming put chhan Tripura ramri dep a awm. Chhim leh hmar hawi zawnga inkhawh tlang dung sei tak, Hachhek tlang dung chhim tawp lam. He tlang dunga hmun nuam leh theng thaw ber pawl, hmun rem leh mawi tak ramngaw chawi vel, thlasik tiau chhumina chim phak lohna hmun a awm a ni a, phai khawlum ni awm tak a lan lai hian thlasik tiau chhum chuan min chim phak bik lo a ni. Aizawl atanga kilometre 150 vela hla a ni a, Aizawl atanga Bunghmun kal tur hian khaw hrang hrang Sairang, Lengpui, Rawpui chhip, Dapchhuah, Dampui, Mamit, Bawngva, Darlak, Tuidam leh Kawrte Thawveng khua te paltlang a ngai a ni. He lamah lehlamah. Kawng a awm tho a. Dap chhuah atang khan Phaileng kawng lama han kal khan hetah Damparengpui lampanga kal khanin Tuipuibari road ah tuilut kawn atang khan pen leh tur a ni a, tuilut kawn atang khan rawn tlan zel ang a, taite sena thlan te rawn pelin km 15 vel rawn tlan leh chuan Bunghmun khua min lo thleng mai dawn a ni. West Bunghmun khua hian Mizo history lamah hmun pawimawh hmun lai lum chang lo mah sela lehkhabu ziak tur hrang hrang ten an ziah lan lem loh mi tam zawkin an hriat loh chanchin pawimawh tak tak hi kan nei ve nual a. Tlem han sawi dawn ila, West Bunghmun khaw din hmasa bertu Hrangvunga Sailo kha Mizo Lalte zinga Kristiana inte hmasa ber pawl a ni a. Tin, bawi chhuah hmasa te zinga mi a ni bawk. Lehkhabu ziaktu thenkhat chuan Mizo Lalte zinga bawi chhuah hmasa ber chu Mau Buang Lal Khawvel Thanga kha niin a bawi chhuah hun hi Thenkhat hian 1910 an tih laiin thenkhat chuan 1913 tiin an ziak bawk a. West Bunghmun Lal Hrangvunga hian 1908 kum tawp lamah khan a bawihte chhuah tanin a kum leh 1909 kum tawp lamah Khan a chhuah fai vek a, hei vang hian Hrangvunga hi Mizo Lalte zinga bawi chhuah hmasa ber nia keini chuan kan ngai a ni. Tin, Bunghmun khua hi a hmun ngaiah hlir hian a khaw hming ngai hlir pu a vawi thum, 1905, 1933 leh 1972 ah te din a ni a. Centenary meichher pawh vawi hnih lai chhit chhuah a ni tawh a ni. Phul dung sei, Zampui tlang dung ami phul dung sei leh helai Hachhek tlang dung ami kawr thah khua te hi Bunghmun khua atanga pem chhuak a Centenary lawm tawh khua an ni. Hetia West Bunghmun atanga Centenary meichher tum hnih lai a chhuak tawh chung hian keini chuan Centenary kan la thleng ve lo thung a, a chhan sawi tur tam tak a awm thei ang. 2005 khan Centenary lawm tur a inbuatsaih a ni a, amaherawhchu mi thenkhatin kum za lai tlinga Centenary lawm tur hi chuan mei mit lova khua hi a din a ngai an tih avangin thulh leh a ni ta a. A hmasa lama kan sawi tawh angin vawi thum lai khua din nawn a nih kha. Indopui pahnihna tawp lam kum 1944 ah khan West Bunghmun khawdai tlak lamah hian British thlawhna a rawn tla a. West Bunghmun khawdai thlawhna tla khawtual tlangval te leh pa ho in an zawn dan vel pawh hi sawi tur tam tak a awm a ni. Hetih hun lai hi Lalkhuman Bunghmun a awp lai a ni a, khatia thlawhna tla an han hmuh khan Lal chuan a zawng turin tlangval ho kha tir chhuak ta a, amaherawhchu an beidawn avangin a tukah pa ho leh tlangval ho eng emaw zat tir nawn lehin West Bunghmun khawtlak lam re vau lui li el an tih thlang deuha rawn fin tu lui te an zuk hmu ta a, helai lui te hi tun thlengin sap chhar lui tih a lo nih phah ta a ni. Hetia Bunghmun pa hoin pilot an zuk hmuh hian ral rama tla a riak inngaiin ral ni ngei tur a lo inngai a, a ban te pawh pharin a lo hlauthawng viau nghe nghe ni awm tak a ni. Tumah be thiam awm ta lo chu chawfun leh artui chhum an ken chuan han hlui ta ringawt mai a. A chawfun a a buh a kha a thil ei ngai lo a nih vangin ei ngaihna a hre vak lo a, artui chhum erawh a heh hle a ni awm e. Ramte a chhengchhiin lui te lah a khawk rawk ang reng phian mai si a, a kal thei vak lo ni ngei tur a ni. Tui va mit kurungah te khuanin Upa Bidar Thanpuia pu Tlangval Lalsangliana bawl te khan a puh a ni awm e. Amah a palian si a, a pawtu te kha an palian vak bawk si lo a. Ke hnuk deuh duah duah te pawn an paw mai thei ni. Khuan han thlenpui hnu pawh khan biak ngaihna hre hlawm hek lo. Chaw leh artui chuan hlui leh ringawt mai thin ni awm tak a ni. Tichuan kha pilot kha tuk kalh khua tunah chuan tuidam tih a ni tawh. Sawtah sawn an riah phei pui a, lal inah an riak a, chuta tang chuan Mamitah riak chho lehin chumi hnuah hmunpuiah an riak leh a, hmunpui khua an riah lai hian hmunpui nula te chuan meizial te pawh an pai liam liam hlawm a ni awm e. Hmunpui atang chuan Sairangah chho lehin Sairangah hi chuan sipai pawh an lo tam ta hle a, hemi chunga bung hmun lal Lalkhuman hruai tura ruat zinga mi tlangval Lalsangliana Bawlte chuan Sairang atang hi chuan motor ah a hrangin kan chuang chho a, a bag chu keiin ka chuanpui a, Aizawl kan han thleng chho chu amah chu ka hmu zui ta reng reng lo mai a. Nakinah chuan ka tih ngaihna hre lo chuan sipai duty pahnih lo awm te chu a bag chu ka han pe ta ringawt mai a, lo pe chhawng tak ang maw tiin a sawi a ni. Hemi tuma thlawhna rawn tla pat leh a thir vel hi hralin kum thum chhung vel ngawt mimalin mimalin thawh lawm thawh lovin Krismas ruai ṭheh nan an hmang hial a ni awm e. Kum sanga zakua 11 mau tam ṭam lai khan buhphur sangkhat chuang lai mai khaw dang hnenah sem chhuah a ni bawk a, Mizoram UT hma Sangzakaw 63 ah khan thlawhna inbuhfai rawn thlak tawh bakah Kohhran upa nei hmasa ber khua ah khan kan tel bawk a ni. West Bunghmun khua din tan a nih dan tlem han sawi leh la. Bunghmun tih hming phuah a din hmasa bertu chu Sailo Lalropui Lallula thlah kal zel Reiek Lal Sailianpuia fapa Hrangvunga Sailo a ni a. A chanchin hi chu lehkhabu ah te chhiar tur a tam avangin heng hi chu sawi kai duah lo mai langin serhmun a awm lai te leh phul sei a lal vel hi lehkhabu ah te an ziah nasa ta vangin helai bung hmuna khaw rawn din dan tlem a zawng hi sawi ila tawk mai awm e. Nupui a neih hnu kum sangha zakua panga ah khan serhmun tuna taite sena khua serhmun kan tih atang hian in zahnih vel hruaiin bung hmunah hian a rawn kai a. A kum leh sangha zakua paruk Mizoram a harhna ropui a lo thlen khan bung hmun lal Hrangvunga Sailo chu Kristian a inpein Mizo lalte zinga Kristian a inpe hmasa pawl a ni. Heti hun lai hian Hrangvunga hi a la naupang khawp mai a, kum 19 vel chauh a la ni nghe nghe a ni. In zahnih khua teh meuh awptu Lalropui leh thil ti thei avang lai a hmang ve tan dawn chauh a, hetia Kristian a inpe mai hi a ropuiin a entawn tlak hle a. Lalte rorel hun lai an khawsak dan te, an thuneih dan te leh an ropui zia, an san zia chu kan hrethiam theuhin a rinawm a. Mahni lam han inchan ta ila, lal ropui tak thil ti thei leh khaw lian ve tawk tak awptu vanglai hun hmang tan chauh han ni ve ta ila, khawvel thil te kalsana Krista zui tura Kristiana han inpek mai kha kan ti ve thei ang em? Mi tam zawk hi chuan kan thei rinawm lo va, hei vang ringawt pawh hian Hrangvunga hi lal ropui tak leh entawn tlak tak a ni tih hi chiang hle awm e. Bung hmuna an awm lai hian lal taima leh fel awpna hnuai awm an ni bawk a, buh leh balah pawh an into delh em em a. Kum sang zakua sawmah pawh khan sengma tawk phai lovah neiin buh an thar hnem em em mai a, kum leh sang zakua 11 a Mizoram mau tam tram in a tuam lai pawh khan tram tuar khaw dang te tan buh phur sangkhat vel lai an chhungkhawm hial a ni. Buh ngah thei, buh thar tam thin tih takah heng an buh thar te hmingah an chawi nasa em em mai a, buh phur sangkhat thar tih te hi an awm nawk zel a ni. Kohhran kohhran rawngbawlna lamah pawh thahnem an ngai a, kum sang zakua 11 khan kohhran upa. ni tawh a ni. Tichuan, Sangha Chakua 12 khan Bunghmun chhuahsanin Phuldungsei lamah an chhuak thla leh a, tichuan Phuldungsei khua an zuk din leh a. Hemi kum vek hian Bunghmun atang hian Rosai lut i Hrangvungan Hrangvungan nau anga neih leh mi eng emaw zat in kawr thah an zuan ve leh bawk a ni. Tichuan Sangha Chakua 33 khan Hrangvung ho in Bunghmun an chhuahsan hnu Sangha Chakua 33 khan Lalkhuma Sailo khan Hriphaw atangin Bunghmun khua hi rawn din thar ve leh a. Lalkhuma hi Sailo lal Lallula thlah zinga mi tho niin Zataia fapa a ni a. Sangha Chakua 33 atanga Ngali Sangha Chakua 54 Lalban a nih thleng khan Bunghmunah hian ro a rel a ni. Lalban a nih hnu Sangha Chakua 54 a Mizorama Village Council thlan hmasak ber tum pawh khan Bunghmunah hian VC nominate seat ah dah a ni nghe nghe a. Hemi hnu kum Sangha Chakua 57 khan Lalkhuma Sailo pawh Phuldungsei Zampui Tlangdung Phuldungsei lamah a chhuk ve leh a ni. Tunah hian khulai Zampui Tlangdungah khuan Hrangvunga Sailo leh Lalkhuma Sailo thlah te hi an la awm nual a. Chuan Tripura lama chhuk hnu khan Hrangvunga Sailo hi Tripura Lal ti mai la Maharaja a ni ang chu kha khan Raja title pein tun hnu hi chuan Raja Hrangvunga tih a hriat a lo ni ta a ni. Bunghmun khaw hming put chhan lam sawi leh ang. West Bunghmun khaw hming put chhan a phuah chhan hi sawi dan hrang hrang leh rin dan hrang hrang a tam khawp mai a. Tun hma deuh middle school kawt zawl a awm thin Bungkung lian ve tak kha hming put chhan ni a ngai an awm a. Thenkhatin Bunghmun North Presbyterian Kohhran compound chhung a awm thin Bungkung lian tak kha a ni an ti bawk. Tin, thangthar deuh te phei chuan tuna helaia Bung Park kan tih a Bungkung lian tak pahnih awm hi khaw hming put chhan nia te pawh an ngai tawh hlawm a ni. Thenkhat te rin dan dang leh chuan Hrangvung ho in Bunghmun an rawn kai khan Bungkung a tam em em mai a, chuvang chuan Bunghmun hming hi an phuah a ni ang an ti a, hei hi a pawmawm deuh ber awm e. Tun thleng hian West Bunghmun khua leh a chheh vel hmun hrang hrangah hian bung hi a la tam hle a, tin hei hian phuah chhan nia rin awmna em em pakhat chu Phuldungsei an zuk kai a, khulai Phuldungsei khua. A khaw hming an phuah dan an sawi atang pawh hian a awm ang viau mai a, phul sei deuh deuh chi ang kha a tam em em mai a, avang khan phul dung sei tiin phul dung sei khaw hming an phuah niin an sawi bawk a ni. Eng pawh ni se bung kung a tam em avanga bung hmun tih hming hi phuah an nia kan ngai ta rauh rauh a nih chuan thingkung mal A mal khai a phuah chhan a ni lo bawk a, chuvangin tuna West Bunghmun khua leh a chheh vela bung kung la awm ang ang te hi West Bunghmun khaw hming put chhan a phuah chhanah ngai ta vek mai la fel berin a rinawm. Chuan West W a khaw hming bula dah hi an sawi leh zawk ila, tun hma chuan a khaw hming a hming bulah hian W West tih hi dah a ni ngai lo va, amaherawh chu Mizoram hmun dangah bung hmun tih hming pu khaw dang a awm ve avangin W hi dah belh ta ni awm tak a ni. Mahse chu khua bung hmun pakhat zawk pawh chu a khaw hming bulah W Waste dah a lo ni leh a lo ni ve leh zel a, engtik laia an dah nge tu khuain nge dah hmasa zawk tih chu kan hriat phak piah lam a ni. Tun thleng hian dak a thil thawn pawhin kal dik ni nei hlei thei lo. A khaw hming mai ni lo, a awmna district hming nena ziah thlap pawhin a mumal thei chuang lo a nih hi. Khaw thenkhat chu khawchhak lamah khaw hming in ang a awm a, khawthlang lamah a awm bawk a. Entir nan khawchhak lamah Phaileng a awm a, khawthlang lamah Phaileng tho a awm a. Khawchhak ami kha East Phaileng an ti mai a, khawthlang lama mi pawh West Phaileng a ni leh mai a. Bung hmun erawh chu. Khawthlang lam ve ve a awm niin chhim leh hmar a awm an ni kan ni a. Pakhat zawk Lunglei District a mi saw South bung hmun ni sela keini hi North bung hmun te ni ta mai langin hriat hran a awl phianin a rinawm a ni. Umm West bung hmun khua hi Lalkhuman a rawn din thar leh hnu atang kha chuanin mumal takin Mei mit lovin a ni deuh ber ang chu. Lalban a ni a, VC rorelna hnuaia awm hnu pawhin hian kal chho ve zel a. Rambuai avanga Mizoram khaw tam tak sawi khawm a nih khan West Bung hmun hi rauh san leh zawk niin Rukkua, Sangzaka sawmruk pakua kawrte thawkeng khua sawi khawm zingah khan an tel ve leh a, a hnu sangha chu kua samsarih pahnih a a hmun ngaiah khua chu din thar leh a ni a, tun thleng hian ding chho ve leh ta ngar ngar a ni. Aw eizawnna lamah lut leh tawh ila West Bung hmun khua hi din a nih tir atanga vawiin thleng hian a mi cheng tam zawk te hi lo nei eizawng han tih theih mai tur ang chi hi an ni a. Tun hma deuh te chuan ram te la thain buh leh balah pawh khaw indelh into delh pawh tak niin hun te a kal zel a. Tun hnu hian ram te lo fiahin kan chen ta hneh ve ta a niang. Buh phur za thar tih han sawi tur pawh hi an awm ta meuh lo a ni. Heng lo nei eizawng tam zawk te hian kum khat tla an thar chhuak zo tawh meuh lo a ni ber mai. Hun te lo kal zelin eizawn nana huan siam te kan han intihhmuh chho ve zel a, a thawk thei deuh. Chhungkaw thenkhat ten ser huan te an han siam chho va, a ram hi serthlum that duhna lai tak a lo ni bawk nen. Serthlum chin chu kan uar ta deuh deuh a, a rah that kum chuan a khaw pumin kum khat chhungin cheng nuaih 20 bawr te an la lut ve a ni. Thenkhatin an la chin belh zel lai leh mi tam zawk te serthlum tin avang lai thleng chho dawn ta tih in Sangha zakua sawmkua parua Sangha zakua sawmkua pariat vel atang khan vanduai thlak tak maiin a tam hri rawn thleng ve hlauh mai a, an serthlum te chu rem zo leh ta a. Tichuan eng emaw chen serthlum kung mumal pawh awm lo a awm awm lova kan awm hnuin hei tun hnai chhoah hian thenkhat ten an han ti chho leh a, a rah te pawh awm ve leh. pheuh pheuh tan a. Hetih lai hian a tam hri hi reh fel chiah lo nia kan hriat avang hian tam tak hi chu an la tui zan lo deuh a. Kuhva chin lamah te hian ṭan an la chho nasa hle a ni. Rei lo te ah hetianga hma kan la chho reng a nih chuan kuhva hmun kuhva huan hi kan nei deuh vek in a rinawm a ni. West Bung hmun khua hian ram kan nei tha in kan nei zau khawp mai a, ti lai kan tlan pelh tak ah te pawh khanin eh mau hak ram kan han tih chak khai lakna tur chak lakna tur a ram ngaw kan zuah kha tin 30 tin 40 hmun vel lai a awm a. Chung bakah te pawh chuan huan ram theh chhung bik te kan nei a chungah chuanin a hmun awl te pawh an la nei nual a chung bakah chuanin lo neihna tur area bik ang chi te pawh zau tak kan la nei bawk a ni. Kum 2011 atang khanin IWMP Mamit Uan hmalakna hnuaiah ramri phaiah hianin huan siam tan a ni a. A tirah hian in sawmruk velin bul han tanin rubber te kuhva lakhuih thei leh balhla tih te kan ching a tunah hian puitling ve tan tawhin rubber te pawh an hnai ve tan a. Lai ramri phai an tih Sengma tawk lui ramri lui leh Sengma tawk infinna lai hi khua atang hianin kilometer riat vel a hla a ni a. IWMP hnuaia hma lak a nih tan tirh phei kha chuanin motor kawng la awm hek lo. Kan thlai chin tur rubber polypot te kha head load vek a ngai a, kawng mumal lo nen. A chin hun lai lah fur lai lo ni bawk nen. Beidawn rum rum chang te pawh a tam khawp mai. Tam tak kha a tira huan siam zingah bansan leh ta te pawh an awm a. Erawh chu beidawng lova thawk hram hram te chuan tunah chuan huan thlai puitling an nei thu auh tawh a tihian a rah an tel mek an tel tan mek tawh a a vang lai a la thleng lo va. Reilote ah hianin hlawhtlinna an chang chho mai dawn a ni. Thawhrim hi chawlhna nuam a ni tih hi lo dik viau dawn a ni. Hun eng emaw chen harsa taka hma lak chho a khatia ih ke a an han tih chauh chauh hnu khanin hetih laia Water Set Committee Chairman Pu H Rozara thahnem ngaihna leh min bialtu mla Pu Lalrinmawia Ralte hmalakna in Kawng chengma tawk thlengin a lui thlengin motor kal tlang theiin laih an ni chho ta a, hei hi tun thleng hian an la ring chho zel a, furpui laiin lei min ten an hnawh ve thin a, amaherawhchu helai zau lam a huan neitu te leh a khawtlang tanrualna avangin rei ping lovin an lai tlang ve leh zung zung mai thin a. Tun thleng hianin harsatna em em tawk lovin an la hmang ve thei zel chu a ni a. Kan huan thlai te an puitling tak tak hlawm ang a, tunah hianin rubber ching te kuhva ching te an tam mai a tawh a, helai ramri phai bawr velah hian in za. Hi chu kan tling tawh mai thei a ni. Chutiang hun te a lo thleng a nih chuanin he kawng hi chu West Bunghmun khawtlang mipui te tan hian kawng rangka chak te pawh a la ni thei hial dawn a ni. Tunah hian rubber hi in 20 bawr vel nge ni aw ka chiang chiah lo a hnai mek awm hi amaherawhchu la tlawm ang reng khawp mai a a tan tirhna te anih vang hianin ret hi a la mumal lo a Tripura lam atang te rawn kalin heng hi thekaiin an pe a kum khat chhung atan kung khat zelah. Cheng 70 te cheng za ten an hnai tir hlawm a ni. Tichuan kum 2016 atang khan helai ni loh hi mau dawh lamah huan siamna tur Ram ruahman a ni a. Aw chumi hma chuan helai ruam hi ramri phai tih nan huam chin chhung a khi lai zopang atang khanin huan thlai chinna bik atan hianin ramri lui leh tuikhur lui inkar zawng hi ruahman a ni a hengah hian rubber kuhva a en thlai thlai emaw. Tikhanin huan nei lo, huan siam duh ang chi an awm khan dilna an siam a VC ah chuanin ram ruak laia kha a inpe zung zung zel a tihian huan an siam mup mup mai a ni. Aw mau dawh lam kha han sawi leh ila. Sangni 60 atang khan kuhva chingtu thahnem ngai tak tak te leh VCP ni lai Pu Zairem Thiama hma lakna in kuhva association din a ni a. An dil angin Bunghmun Village Council chuan ram zau tak mai a pe a. Member a tirah hian member 40 vel niin tunah hian anni pawh Za dawn chu an tling tawhin a rinawm a, hma an la chho ve zel a, Kuhva Association ram mau dawh zau an ti a, chuan mau dawh zau lamah hian motor kawng kan VC te hmalakna leh bialtu mla khang hun laia bialtu mla Pu Lalrinmawia Ralte min duhsakna zarah motor kal thei a kawng hi laih a ni ve leh tawh bawk a. Eng pawh ni se taima tak leh thahnem ngai taka kan huan thlai te kan enkawl chho zel a nih hi chuan reilo te ah khaw into del leh changkang tak kan nih ngei rinawm a ni. Ramri phai leh mau dawh zau lam bakah hianin sakhik lamah pawh chhungkaw tam takin huan siamin hma an la mek a, hei pawh a tlang tawp thlengin motor a kal thei a, an tangkai pui khawp mai. Furah hi chuan kawng a diakin a nal thei khawp mai a hei tunlai tak hian motor kawng te tui hawk in a hawrh nasat avang hian motor a kal vak lo deuh a vawiin tak chu vei vak an awm lo bawk a tlem chuan a ziam deuh. Sawlai mi saw Pu Lalrammawia Pu Apuia thlam a ni a a bula in a vei lama mi hi rubber herna an ti mai rubber design na ang kha a ni a heng hi kawng sir tawn tawn hi rubber Pu Apuia rubber a ni. Kan vei lam ah sawn mual hran a awm a chungah chuan rubber hmun vek tho a ni a kawng dung tak ah hi chuanin lang thei hi tam lutuk lo va hian a lang lo lamah hian a tam zawk an awm. West Bunghmun khua a khawchhung chanchin tlem han sawi leh lawk ila. Tunah hianin in zahnih 50 vel bawr an ni a, chhungkua aw mihring hi sangkhat zanga vel kan khawsa mek a ni. Hnam hrang hrang an awm ve nual a, Mizo, Bru leh Nepali te hi tlangpui deuh te an ni a. West Bunghmun khua hi hachhek tlang dungah chuan a boruak nuam pawh tak. Kan ni kan tih tawh kha mahsela hetih lai hian a tlangpui thuin tun hma deuh kha chuan a hmei pahin kan lian lutuk lo va mahse hei eh kan hmel erawh a tha a ni ang khawpui nula hmel tha tak tak kal pelin khawpui lam tlangval te pawh hian West Bunghmun nula hian an thlang leh nalh nalh thin a a tlangval lam pawh kan duai chuang lo hei tun hnu hi chuan kan ei leh in vang te pawh a ni ang. Tlangpui thuin an rua khau ve hlawm ta viau mai. Khawtlang mipui hrim hrim hi fel leh zai dam rilru zau tak vek kan ni a, mikhual kan en hrang ngai lo va, mikhual pawhin nuam an tiin an tlang nel viau zel a nia. VC leh NGO hrang hrang te hmalakna in zu leh ruih theih thil dangah pawh kan fihlim viau a, tun dinhmunah chuan khaw dang atanga zu an rawn ken hi kan buaipui leh zauh thin tih loh chu khaw chhungah hian han khap ngai em em hi kan awm ta lo a ni. Dry area han inpuan erawh a eng emaw thlak mai mai kan ti deuh. Pu Vanlalliana huan kan pel chiah a Pu Lalthangliana huan ni hi mahni deuh lawk khanin huan kawng bak a ei tur tih thu chhuah VC ten an siam a hei a zawm tha khawp mai a. A sat tha in entawn tlak khawp mai. Vei lampang hi Pu El Chhangte rubber hmun a in tan thla a, hei kawng chung hi Pu Lalthangliana te lo buh hmun a nia karah khian kuhva an phun vek a. Kawng thlang lam hi Pu El Chhangte huan zel a ni a, sawn kan hma zawn helai kan hma zawn hi Pu Tharpuia Lalnunthara Ngente huan a ni ve thung a, ani pawh helai vahfai hi chuanin kuhva phun vek a, a liam thlah khan rubber a nei bawk. Helai kan hma tlang lang khi Thangpui tlang aw hei Pu El Chhangte thlam a ni a. An ni hi la khuih thei te rubber te an ngah thin a, vawiin pawh la khuih thei leh limbu min lo pe teuh mai a kan lawm khawp mai umm rubber pho lai an pho dul mai helai hian an design a tikhan an pho a pick up trip eng emaw zat hi an phur liam thla tawh a ni Tripura lamah. Diak deuh e tih loh ah chuanin tifai nuam tha khawp mai a. Hetia VC tena thu chhuan han siam hianin thu awih taka sat fai zung zung mai hian awm lai hianin a hnukhawi a muang changa ti pawl hian la awm leh thin a hei hian tlan a ti hrehawm thin aw Pi Biakliani lo insu a helai hi an tui tlan ber a ni amaherawhchu helai tui hna hian kawng hi a ti diak phei deuh thin a. Tlan erawh kan tlan ve thei zel. Khi lai kan hma tlang zum deuh lang khi khi lai chho vel khi belkhai tlang thanglang kaina thin tlang kha a ni. Heng lai phei hi tlan nuam lo lai hi a ni deuh reng mai a tin a phai thut chin hrim hrim hi lei hi a ban thin a bike te pawh hi a hma lam mud guard ah hian chirh hi inhnawh khat hung zel mai a tlan hlei thei lo hian tluk te pawh an tluk phah fo hlawm a ni kawng chak leh kawng thlang hi Pu Silalrinawma te huan a ni a amaherawh chu hei kawng thlang lam ah hian rubber a awm a a lang pha chiah lo. Kawng dungah hian rubber kung hi hmuh tur hi tam lutuk lo va, kawng an loh hi a tam zawk a nih avang hianin a lang tam lutuk thei lo a ni. Helai thla atang hian Pulalbawk bik a huan a intan a, aw helai chhuk thla kawng thlang hi a lo thlawh lai nia kumin a buk te ching a ti hian a karah kuhva a hun a, a mawngah khuan rubber a nei teuh bawk a, khu lai thlam lo lang khu Pu Zodina Pu Zodinpuia huan a ni a, kawng chhak lamah khuan kuhva a phun a, kawng thlang lampang khu kumina a vah thar niin buh a duh a karah kuhva a phun vek bawk a, heng lai te chu a hawrh nasa hle mai. Motor tan phei zawng kal a hrehawm dawn a nih hi. Chuan saw lai kan ral saw ramri lui ral serhmun ram lam a ni a, hei helai hi kawng chhak leh kawng thlang hi Pu Zorinpuia huan hei helai hi kawng chhak khi thlam a ni. Kawng chhak leh kawng thlang hi Pu Sila nun siam a huan a ni a, kawng bavai a hun khawp mai a ni pawh hi kawng chhak lamah hi chuan a la phun lo a, kawng thlang lamah hian rubber kung engemaw zat a nei a, an hnai tan tawh a ni pawh helai thla ah hian. Helai fai deuh chin atang hian an lut thla thin a ni. Umm Puaih ro zara huan chin kan thleng a hei a nal lutuk a duhna lai pawh tlan theih leh mai mawle. Hetia camera lan mam purh ang ai hianin a nal a nia. Tlai lam zan lamah a ruan sur a, a tukah te hian a tuk zing chaw eikham ah te khan kal mai a nia. Ro deuh thut ang a lang si, nem nal si hi la tam riau mai tlan sual a hlauhawm thin viau mai. Pu H Rozara huan zel a nia thlang lamah hian rubber a khat deuh vek a aw lo kawng chhak lam hi aw helai kawng chhak lam hi kan lo a ni buh ṭin khat vel kan tuah a a karah hian kuhva an phun khat vek a helai peng hi Pu Rozara thlam peng khu lai mi khu Pu Sawmtea huan helai kawng thlang lam hi Pu Islalmalsawma huan. Kawng chhak lam hi kan huan rubber hi eng emaw zat a awm a amaherawhchu kawng hi la vah pawh lo deuh. Amah khi a hmun a khi a hnim hrim hrim a sam chhuah a ngai a ni. Kawng thlang lam Pu H Lalmalsawma kawng chhak lam kan huan. Pu Zomuan kunga huan kan thleng tep a. Ding lam thla ami ho hi rubber a ni a Pu Zomuana lehlam pang hi hei buh an ching a kumin hian a vat thar leh a a karah hian kuhva a phun a a ding lampang thla hi rubber vek a ni a thlangah khuan thlam te neiin tui khuah te pawh a awm a ni helai pawh diak tlan hrehawm chi. Aw saw lai mi saw rubber herna a design na in kha a ni a helai a sir a chung lang det det hi smoke house a ni an ni hi an hnai mek bawk a ih an riak a ni awm e an bike te pawh a awm a aw e khu Pu Zomuan kunga leh a tunuin an rubber an lo hnai a ni awm e. Ni hi midang khar chhawn tir loin mahniin an hnaia an hralh chhuah tawh zat chiah hi ka hre chiah lo a nuam khawp mai helai hi a liam thla vei lampang thla ah hianin an ti thar leh mek bawk a ah vei lam thla sawlai kan hma saw kawn reu deuh lai a ni a vei lam mau tluk ni awm vel khu sengma tawk lui kha a ni a ding lampangah hian chutiang vel bawk ah chuan ramri lui serhmun nena kan inramrina lui sengma tawk khi damparengpui nena kan inrina lui a ni bawk a. An tlan lut thei ve ngawt mai a. A nal phian mai. Ding lampang phei hi biak dik a a ni a ni pawh kawng an lo lai sawn rubber a nei a chulai kan hmaah sawn an ti thar leh dawn a kuhva te vat thar leh a umm helai pawh tlan hrehawm chi a dum a nal khawp mai umm a nal a nal duh loh dan zawngin tlan a ngai. Aw vei lampang hi Pu H Lallianpuia Pu Puitea huan a ni a ani hi rubber hi a mumal lo a kuhva hi phun khat deuh vek a tichuan ding lampang hi Pu Ranjit-a ah helai atang hian a ni thla vek tawh a khutah sengma tawk lui thlengin. Ramri chhuah eng tawk leh ramri lui infinna thlengin khan helaiah hian an duh tawk kan let mai ang a helai atang hian meter zahnih vel tlan lehin ramri lui leh sengmaw tawk infinna laia lui kha an thleng tawh mai dawn a ni. Let leh phawt ang a nal em mai. Aw Pu Zomuana te pu tu in an rubber filter na an lo hal fai mek a khu an ni pawh an pho thap mai a tihian a tunu a fapa te nen riak in hna an thawk a ni vawiin hi chuan vawiin hi inrinni a ni a an haw tur a ngai ila. Lalruatpuia fanu Lalruattluangi ah hei hi a nuamah pawh a hrehawmah pawh a diak emaw diak lo emaw a nal emaw nal lo emaw phun nawi hauh lo a min hruai thin tu a ni tihianin a diakah pawh. An la tlan ve thei zel. Ani. Le tan duh vangin mud guard te pawh kan thlawn.